Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle hei vawiin chu paragliding leh zip lining te ti turin mual nuam lam panin kan chhuak phei ve a, kan pa te pawh hmu chak te in lo awm ve thin a hei ka rawn ti lang ve zuai a, ani hi camera hi a ngam lutuk lo a, tin kei pawh camera hi ka ngam lutuk lo a, hei vawiin chu ah inthuam dan te in dress dan te pawh ni dang ang lo takin body fit lam te ka rawn ha a, ka rawn confi em em lo va, khawngaih takin. Ahh ka thawmhnaw te a lang mawi lo lai lo awm anih chuanin min lo screenshot a min lo theh darh sak lo turin ka rawn ngen hmasa cheu a a tir atanga kan kalna leh a tawp thleng a kan lakna te pawh ka rawn dah kim dawn a tin khualzin tur tam tak tan ah he lampang hotel a full tawh si a rawn chho duh te rawn zin duh te in awm takin in tan a pawimawh em em mai tent book chungchang te pawh kha. Ka rawn ti chhuak kim chang dawn hle a, chuvang chuan ka video te hi in lo tangkai pui ngei ka beisei a ni. Hnahsin ngawr ngawr a kha chu hmu in tam tawh ka ring a, chuvang chuan Champhai mual nuam lam panna kawng mawi zia te ka rawn ti lang dawn a. Aw helai hmun hi Zotlang atanga peng phei kha a ni a, mual nuam road ti ila kan sawi sual awm lo ve. Helai hmunah hian a hma chuan in hi a awm ngai lo va in te sa tharin veng hi a hranin hming an phuah em ka hre chiah lo a in lo phuah anih chuanin comment section ah khan in lo sawi ang a helai mual nuam kawng hi hnahsin kut an hman dawn avangin kawng te siam that a ni a a lawmawm hle mai a a hma chuanin kawng chhe ve tak a ni a metal road pawh a ni lem lo va chuvang chuan helai hmun mawi tak hi kawng tha bawk si nen hian a inhmeh viau mai a. Hetianga vlog tum em em pawh kan ni lova, kan tih tur ber kan tih theih loh avangin vlog lampang zawngin kan rawn kai her a, chuvang chuanin in mi hriat thiamna kan rawn dil hmasa a, kan lo zei lo viau a nih pawn en dan min lo thiam sak dawn nia. Zip lining ah te kan uai dawn a chuanin ka rawn ti lang zel ang a hei kan kal phei mek a nuam a nuam khawp mai ka aw hi fiah tha nge fiah tha lo pawh ka hre lo a. Hei ka hnung lam tlang an ni a kan hmaah sawnin hnah sin te pawh an awm a hnah sin bulah te kan kal dawn a ni vawiin khua nuam khawp mai hei a mawi lutuk a nuam a ni engpawh ni se kan lang kim em ka rawn ti lang zel ang chulai phei na saw nawm hmel lutuk. Hei hetiang lai hi hnah sin par thla an lakpui nasat em em na hmun kha a ni a mic kan la fit chiah lo a tawng hi clear tur a ngai la thli thawri te pawh hi an hre ve ula hei tihian kawng hi motor tlan luh phal a ni lo a. Khaile, he dawr hi in lo hmel hriat ve lo ang tih ka hlau. Aizawl, Bethlehem Vengthlang tawn tirh maiah khuan Puklun Bazar a awm a, chutah chuan Puanthan leh a kaihhnawih chi hrang hrang nalh tak tak a tlawm thei ang berin entik lai pawhin lei tur a awm a, chu mai bakah makeup, artificial pangpar leh inchhungkhur mamawh bungraw chi hrang hrang tlawm te tein a awm bawk. Zo thingpui dawr a awm nghal a, chaw ei duh tan pawh chawte a awm nghal bawk e. Hmun hla atanga order duh tan pawh khawi hmun pawh an thawn thei vek e. Be pawp duh tan a hnuai phone number ka rawn tarlan ah hian in lo va be mai ang a. WhatsApp leh call pawn entik lai pawhin an biak thei reng a, biak an nuam em em a, chu mai bakah puanthan hi hmun dang aiin a tlawm leh zual bik a ni. Ka kal angai a chuan khilai hrui khi kan hmu thei em aw hei khilai hrui ah khianin uai thlak tur a ni a vawiin atang hian hawn tan a ni a keini pawh kan han uai ve dawn a ni hei a hmun hi a mawi lutuk a ke a kal tur hi tlem chuanin a thui ve deuh mai thei a hei khilai atang khian kan chhuk a ni khilai khi mual nuam tlang kha a ni a tihian. A hmun hi thi a tam em em a hei a thaw heuh heuh mai a a hahdam thlak em em a ni relax rim aiah bawh rim a rawn nam chek mai a hmui rem rem a thlifim hi thli na lutuk si lo hian a thaw heuh heuh bawk a chuan a tlang chungah te khian tent te an lo sa a ni khi khi. Kan kal zel ang. Zero PC a rawn uai thla mek a hei. A ding tlat mai. Tunah kan chho dawn mek a ni hnah sin chungah hian kan thlawk tha dawn a ka thlawk ka ka chak viau na in ka zam leh deuh si a thui chu thui vak lo a. Awle sawi tawh ang khanin hei vawiin chu paragliding leh zip lining ti tura kal kan nih avangin thawmhnaw te pawh kan rawn in ha tight viau mai a nuam ka ti chiah lo a tin ka confi em em lo bawk a pawnfen te leh kawr fual han hak vel kha khua lum viau mahse zip lining tih dawn phei chuan a rem chiah lo a chuvang chuanin kan tih theih ngei beiseiin zing dar sawm vel atang kan phone ṭan a theih tur thu kan hriat avangin helai hmun hi va kal kan ni a. Paragliding bik hi chu ti thei lo mah ila zip lining tal tih theih kan inbeisei em em laiin an ni lam an hmanrua te an lo inchah belh vel nen kan hman tawh lo va chawhnu lama tih tur nei kan nih avangin chuang lovin kan haw a hetiang hianin vlog te kan siam chhunzawm ta kha a ni a kan video siam duh dan hi kan tum lawk ang a nih loh avangin tlema lang mawi lo deuh lai hi hei sensor te ka rawn dah a khawngaih takin min lo hrethiam a min lo enkan sak hram hram turin ka rawn ngen leh cheu a ni. Awle hei vawiin hi ni sawm paruk ih nilai thuah tan ni a ni a ih helai kan awmna hmun hi zip lining an tihna hmun tur a ni a zira PC te vawiinah hian kan uai ve ngei kan beisei a ih an siam that thei chuan tunah hianin an siam vel mek a a hmun hi nuam em em a hei kan awmna lai hi beram tlang a ni a chuanin ih a sang over lo a heti laiah hianin phai te pawh a hmuh theih a. Hei a nuam khawp mai kan hnuaiah khuanin hnah sin par te pawh kha ih an phunna thla an lakpui luai luai na kha kan hnuaiah khan a awm a chung te pawh chu ih kan thawh khum tur ah ngai ila ih hei tunah hian an in set up mek a tichuanin he lampangah hianin tent a awm a hei tent hi en ila. Hemi hi ahh hei meichhem na te pawh a awm a hei hi ih tent a hi book theih a ni nge ih mimal ta nge tih te pawh kha ih hriat kan tum dawn a khaw ti lai deuhah khuanin tent a riak ho te pawh kha biakna ih hun kan nei turah ngai lai lo chhuk thla phawt teh ang. Aw hei tunah hianin ih tent bulah chuan kan zuk chhuk thla a ih thianpa khawngin hming min lo hrilh. Ah ka hming chu Silal biak lian a nia Champhai khua ka nia biak ah tiin min ko thin. Ka bulah hianin tlangval biak a tlangval a ni em tlangval biak a ka bulah hian a thu a helai tent velah hi ah mi tam tak pawh khan in lo hriat chak ka ring a ih eng nge mimal ta nge tih te ih a book chi nge chuan book man engzat nge tih te ekna te buaithlak em eitur te buaithlak em tih te kha kan zawt dawn a ni aw khawngaih in min lo sawi fiah sak la. Ah kan tent hi ih single a awm a two person a awm a three person a awm a single tak hi chu an til tuk lo ta two person atang bul kan tan tawp a chuan two person bik ah hi ih. Zanga par night kan tia zan khat ah zanga kan tia chuan mat te folding table chair tih ho zawng zawng hi hawh tur a awm vek ta a chuan mini stove gas stove kan tih ang chi mini hi a awm bawk ta kha ho pawh kha tikhanin a hawh chawp vek thei a hei tur mahni in a inken thei a chuan a tent a hi three person bik a hi zaruk kan ti ta thung ta a zan khatah chuan floor ihh. Hei carrying mat kan tih mai a a phah tur ang chi hi a awm bawk a sleeping bag a awm bawk ta chuan mahni duh leh mamawh chu kawm thlangah entir nan a inthiarna te pawh ni se kha ho kha chu ih khutah toilet engkim an siam vek ta khutah khan an chhuk ta mai ta a chuan khu a thlang deuh lawk a khawtlai hmun englo ah khuan an ta aw khu khu hetah a buaipui tu te khan ni ta hei hemi hemi hi hemi camp hawh hi. Ih instagram lama in en chian duh chuanin happy camp tiin in lo search anga chuan a lang nghal deuh mai ang a chuan tah chuanin hei a details mumal deuhin emaw in hriat belh duh leh nangmahni booking in tih duh chuan kha pawh kha a tih nghal vek thei a chuan rental in a kal bawk ta hemi hun chhung chiah ni lo hian entir nana. Umm mikhualin khaw dang atangin lo kal ta ang ni ula chutah chuanin hei tent kan hawh duh a chumi hmunah chuan kan riak duh a inti ang a tah khanin phone number kan dah vek ta a khatah khan va biak a booking kha tih mai theih ta chuan tent hi kan buaipui hi a hau tak a chu bakah tent chhung mai zial zu pawl tih ang chi te hei zial ruih theih thil tih an tam thin avangin khang te kha hei zial vah pawn a tih pawp theih avang khan kan fimkhur leh zual bik ta. Tun ang hun puiah phei chuan miin an booking pawn keimahni kan feel ngar ngar ta chuanin ih palh awm chuanin ih a tent pakhat man ringawt pawh hi hei. man tlawm lutuk a nih loh avang khan fimkhur tluk a awm lo a nih chu ih entir nana mai mai lo ti pawp ta se keimahni buaipui a thar lak leh vek tur tho kha a nia mimal anga inchawi tir aw inchawi tir kha chu a awm tho mahse a vaia a man ang pup a inchawi tir ang kha a harsa in a nuam lo viau thei ta khang te pawh kha ih kan fimkhur tlan vek a ngai ta chuan ih a tent a bik ah hi chu entir nana tihianin two person three person tih ang chi hian a awm hrang vek ta khang kha booking in tih duh chuan ih happy camp rental tiin instagram lamah te emaw in lo zawng ang a chuan tah khan phone number tah pahnih kan tar lang a tah chuan a biak pawh vek thei a chuan booking kha engtia rei nge in duh in duh chen chuanin eng nge hawh turin duh belh dawhkan emaw thutthleng emaw mutbu emaw eng pawh ni se mahni in tum theih loh a haw in duh chuan hawh vek theih bawk. Chung thutthleng tih vel chu man a nei leh theuh em tuna i thutna ang chi vel te. Ka thutna aw nei vek a a chhan chu eng pawh a hran vek a chah ang khan ta a chhawm lo ta a hran vek a lak luh vek kha a nia entir nana thutthleng pakhat hi zan khatah sawmnga te za te pawh a lo ni daih thei a entir nan ih i hman rei viau a kar khat te i lo hmang dawn chuan discount pawh awm ve leh thei tho ta khatiang ah kha chuanin kha kha chu ih hemi a run tu te happy camp rental nei tu bik hei ka u ten ui te te a ral teh ania ih chumi chuanin a ai fiah zawk pawn kinah a la sawi thei ang maw booking in tih duai in biak duh pawn. A nih chu a lawmawm hle mai chuanin ih hemi ka hriat leh duh chu tuna ih eng nge kha tent hi ih kan lo book ta a ni chuanin khami kan book ah khan eng eng nge chhawm kha kawng en chiang deuhin min lo hrilh. Tah tak khan ih a har ta a entir nan a sin tur chu mahniin an intum tlangpui a hei puan te sleeping bag hei kan duh belh a an tih chuan kan provide tawp a mat kan duh belh a an tih chuan provide leh tawp a. Aw aw a awmzia chuanin ih pher leh sleeping bag kha ih a awm tawp tihna a ni maw. A tent chauhin haw duh chuan a tent chauh pawn a hawh tawp theih. Chu chu a man kha tlawm deuh bik em? A tent kha chu a tent man tawp a ni ang a chuan ih eng emawni bungraw dang hawh duhin neih kha chuan ih min rawn an rawn be pawh tawp ang a chuan kan provide thei ang ang a tikhanin an hawh duh an provide tawp ang. Aw a nih chu ih min hrilhfiah tha hle in ka hria chuanin a tawp nan ih helai hmunah hian an lo siam teuh mai a ih engzat vel mi mi engzat nge tih ai chuanin tent engzat nge heng zawng zawng hi a khat vek ih book vek tawh nge ih kha kha min hrilh thei ang. Ahh book vek chu an chuang lo ta entir nana zanah an book a zanah in chu kan lo riak ang em tia chuan zingah aw tikhanin ih an tent riah duhna ah two person nge three person nge eng nge in duh kan tia chuan an duh na khan rawn sawi tawp a chuan booking kan lo siam a a hmun an rawn thlang a chuanin ih an riak a chuan zingah te chawhma lamah te then an haw a then hma deuh hlek an haw tawp a chuan tlai lam atanga rawn thleng hma deuh te ang chi khati khan an rawn awm a ni ang lo nuaih mai. A ni chu helai hmunah hianin tent hi an lo kaih duah mai a heng hi an a vai hianin eh awm awm sa lo te pawh an awm a ruak te pawh a awm a chuvang chuanin in duh chuanin helai hmunah hian tent hi a la book char char thei a tunlaiah hotel ah eng nge a khat tawh ropui sia chuvang chuan helai hmun kha ih helai hmuna rawn kal tur te khan aw hnahsin kut a rawn kal tur zawng zawng te naktuk ah te pawh hun a la awm a ah chung te chuan helai hmun hi beram tlang ania mual nuam bul lawk ania in lo hre theuh dawn nia kan lawm lutuk e aw. Tunah hianin dar 11 vel ania dar 11 leh minute 48 ania an la peih chiah lo a ni. Aw tunah hian an ti thlawk mek an thlawk thei dawn em a lian tha hluai hluai lutuk saw wow a lian lutuk a nawm hmel tawp thi kal dan hi dik lo an tia hei. A sang vak lo a kan awmna hmun hi khu phai khuin hmu thiam mai ang a thli hian a duh thlawt lo a nih hi ruah te sur ta se. Thli thli chu thaw heuh heuh mahse thli kal zawng hi dik lo an ti nih chu. Helai hi zip lining. Zip lining hmun kha ni an la peih an la peih fel chiah lo a hei a chuang hmasa ber erawh kha chu ka ni duh lo a hei zira p c te pawn lo awm an la buai khawp mai a nakinah a hman deuh hunah te kan be tur a ngai la saw a tlan ta nal nal mai thlawk thei dawn em a kang deuh a a tla dawn. Thli hian a duhsak hlel lo vawiin chu kan control thei a ni bawk si lo a ui hnah sin khu van par tawh lo em em khu kan kal ve meuh chuan a par a lo chuai deuh ṭhen a ni khu khu te khu ti laiah khuan bag var pahnih awmnaah khuan zip lining chu kan tawpna tur a ni e tah khuan midang te pawn rawn chho tan tawh a. Aw hei helai hi ah zip lining a tawpna hmun tur a ni a ih lo uai duh te pawh khanin an lo hriat atan hei hi aw a dup a mahse a dup dan hi a chang a dup dan hi dup over lo a ni khi khi ti lai atang khianin ah tawlh thlak tur a ni a chuanin helai ah bag pahnih kan zuk sut dawt kha a ngaih hmel khawp mai a hei a chhungah hianin a dup tho na chu a dup over lo a ni helai hmun hi an tawpna hmun tur a ni a bag lian tha tawk tak pahnih an dah a umm tihianin a a uai man hi hre duhin awm takin cheng zain a uai theih dawn a ni ah zip lining hi mahse hei vawiin lamah an buaipui mek a zira p c te an buaipui mek an buaipui a chhuak tur ah ngai ila a chak lutuk a an tia khi ti lai atanga ih keini pawh uai thlak kan tum a mahse hei hun kan nei tawh lo va kan han nghak deuh reng a khilai atanga uai thlak khanin a chak lutuk a helai bana hi duh ai hian a hniam sia an tia ih a chak lutuk a a brake na tur kha an chah leh mek a a rawn thlen chuanin a uai theih nghal turah han beisei han beisei ta ila chuanin hei a thlawh khum tura hi han en ila pangpar ih hnah sin chungah khan kan thlawk thla dawn a ni kan lo ah uai thla thei a nih chuanin hnah sin chungah khan kan thlawk thla delh delh turah han ngai ta ila aw helai vel hi. Ih kan thlawh kan tur te chu a ni a tichuanin hei a mawng hi kan lo ah hmuh chian leh zual theih nan helai mai hi kawng kha a ni a mahse ih helai kawngah hianin motor luh phal a ni lova ke a kal tur a ni helai vel khi a luhna chu ni mai ta a aw heti lai hi kan sawi leh duh chu ih. Khimi tent book duh te tan khan paragliding tihna ah zip lining tihna bul lawkah khanin helai hmunah hianin ih tent kha book na tur a awm a ih room chang lo hotel a room chang lo te pawh in lo awm chuanin helai hmun hi helai in sen te hi ah thlalak ah pawh khan in lo hmuh fo ka ring a khalai hmunah khanin tent kha engtik lai pawn a book thei a ni tih kha kan han sawi sak ve hrim hrim a ni e.